lang thei ka hmuh nu i ke mai lo dong ro o lo ho thoi ro o ai zola ni pathian zara kan dam chuan kan hole watang rebeki ta te thadeu zai ro kan tu mang chu no thong trai pu sam pham ko te hi loi tep thina mo ka zai fel chu milo bayu tai te nancy and pick comment share vela siam mi a si te chu lo hau ro na deu lo siam min in du ati lo ti ro kana wa kha lo rim su lo chai ke pala nge ler kan na phal lo ni lo chai wak su ram ngai zu ali ming da pa ngai nga rin ti ki lo ka lo lang ve comments nem to turu nu haters kan ni lo ni anu mo ve kha lo sei la anu mo ve kha mo khoya mo chon kala sang ni a pho tu te an phal chuan a pho tu te an phal chuan